Chibai vek ule. Hei vawiin hi tlemin keima lam remchan lohna avangin kan khawtlai hlek a, vawiina kan zir tur nun kawng hruaitu kha Job-a bung 37 thu kan zir hma bak kha a ni a. Vawiin July ni 29 ni nga ni nia tiang hianin kan zirlai series 35 na kan zir zui leh nghal mai dawn a ni. Nimin lamah khan zirlai pawimawh em em mai kan zir a, bung 36 ah khan Elihuana Job-a a chhanna kal zel kha kan zir a, tuarna awmzia leh a tum te kha a rawn sawi a, tichuanin Job-a chunga Elihua zilhna thu te kan ngaithla a. Pathian hnathawh leh Pathian inpuanna kan hriatthiam phak bakah mak leh ropui tak tak te kan ngaithla a. Vawiinah hian Pathian hnathawh leh a inpuanna, a thil siam hmanga inpuanna kal zela kha kan chhunzawm dawn a ni. Tichuan nimin lamah khan kan zir tur pawimawh tak tak kan han thur chhuak a. Elihua hian Job-a tuarna chungchanga a hriatna chu vantirhkote ang maia Pathian hriattir leh tirh anga insawiin, Ka hriatna hi a dik famkim a ni, perfect in knowledge a ni tih khan a han insawi deuh tawl mai kha. A nihna takah chuan Pathian leh Job-a inkara an inlaichinna thuruk a hriatpui loh tam si zia te kan sawi a nih kha. Pathian hming chal hian dawt te pawh hi sawi fo ve thei a ni a, kan thinlunga a nge ni kan thu hriat tam tak a thil ni tlata kan hriat, a dik ngei ni tlata kan hriat te hi a Pathian aw a han puh mai te pawh hi awl thin a, keimahni conscience kan chhia leh tha hriatna a kan ngaihtuahna reasoning power in a ngaihtuah chhuah te hi Pathian aw a puh ngawt te hi awl thin a ni tih te kan zir a. Tichuanin, Elihua hianin bung 36 chang 15 khanin, Tuarna hmangin Pathianin mi a zirtir a, harsatna in an beng a ti vars a tih varsak thin a ni, a han tih te kha kan zir a. Hengte hi a dik em em na lai kha tam a, tuarna hnuaiah kan nun kan inchhui letin kan dik lohna, insiamthat kan inngaihna te, natna khumah khum laizawlah, Kan tih fel tawk lo te, kan nun dik tawk lo te kan inhmu chhuak thin a. Chuvang chuan tuarna hmangin Pathianin zirlai min pe a, harsatna hmangin Pathian aw kan hriat theih lo kan beng ngawnna te hi min tih varsak thin a ni tih te kan zir a. Tin, Elihua hianin Job-a a hausat ta lutuk mai kha a hausak chak luat avanga Pathian a hlat phah nia han ngaihna te a han sawi a. Chuvangin Chang 18 ah khan hausak chakna in hruai bo che suh se tih te khan Job-a kha a han counselling kha a ni a, hengte zirlai pawimawh tak a ni tih te pawh kan sawi a nih kha. Lal Isua zirtirna pawh Luka bung 12 chang 15 kan hmu a, Fimkhur ula awhna reng reng lakah chuan in veng rawh u, sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo ve tia Lal Isua zirtirna te kan sawi a nih kha. Chuvang chuan mihring nun hian a duhzawng a um a, a tlan chiam aiin Pathianin engti turin nge khawvelah hian min dah? Original intention of God, Pathianin min siam chhan, purpose, hi kan ngaihven a ngai ni tih te kan zir a nih kha. Kan nunin awmzia neih theihna tur chuan min siam chhan anga kan nun a ngai thin a ni tih kan zir a nih kha. Pawimawh hlawm khawp mai ni min a kan zir a kha. Vawiinah hian a kawng hnih lekin kan then dawna kan zirlaia hi a thui lo va, chang 24 chauh a ni a, a thenkhatnaah chuanin chang khat atanga chang 13 ah hianin Pathian hnathawh a sawi chhunzawmna thu a kha a la kal zel a, la inzawm zel a, ka nimina kan ngaihthlak nen khan a la inphaman zel a. Helai chang khat atanga chang 13 chhoah hian Elihua hianin thlasik ruah sura Pathian hnathawh leh a thil siam hmanga Pathian ropui zia inpuanna thu uar takin a sui chhunzawm zel a. Kawl phe te, khawpui ri te, trek tla te, chhum insiam te leh thil siam hrang hrang hian a nunna khawih a mak a ti a, a nunah thu tam tak a sawi zia a rawn tarlang a. Fa vanga ruah sur ang bawkin thlasik ruah sur te, thlasika vur tla leh Pathian inpuanna te chu mak a tiin ropui a ti em em a. Chu thlasik vur tlain ramsa leh mihring te min tawm im tir thin dan te leh kawng lehlamah chuan malsawmna rawn thlen dan te, Kawng lehlamah chuan min thununna ni awm ang taka han ngaih theihna te a awm a. Chuvang chuan Pathian a thil siam hmanga a inpuan chhuahnaah hianin Pathian hnathawh hriat zawh sen rual loh a nih zia a tarlang a ni tih khan thiam takin a rawn sawi a. E, tichuanin chang 14 leh chang 24 inkarah hianin Pathian mak zia chhui sen rual a nih loh zia te kha a rawn tarlang tel leh a. Engkim mai hian Khawvelah Pathian thupek angin thil an ti a, an de chuai chuai a ni ber mai, tiin a han sawi a. Tichuan Jopa hi zawhna a han pe a, Jopa, lo ngaihtuah teh, Pathianin chhum a thunun dan leh kawl a phet tir dan hi i hria em ni? tiin Jopa tana chhan harsa em em zawhna a han pe a. Zawhna har tak a zawh hnu hianin zawhna dang a zawh chhunzawm a. Khua a dur dan te, hriatna famkim neitu Pathian thil tih mak te hi i hre phak em? a han ti zui a. A chhim thlilum a lo tleh a, i kawr pawh i thlanin a huh vek thin a ni lawm ni? Pathian angin van i kai pharh thei em ni? tih te khan zawhna har tak tak a han zawh chhunzawm zel a. Job atan hian zawhna har tak a nih hmel a. A natna rapthlak tak tuar mek tan chuan a luhai thlak hle mai heng zawhna te hi. Tin, kawng leh lamah chuan Elihua hian Jopa hi hnial dan tumin theihtawp a rawn chhuah ni tih kha hre reng ila, a dan chepa Jopa hi a sualte inpuan tir kha tum ve nasa a ni. Chuvang chuan a vau ni deuh ber te pawh hian a ngaih theih a. Heng chang 19 leh chang 20 chhoa a thusawi te hi han tarlang kher kher ta ila. Pathian hmaa kan sawi tur chu min hrilh rawh le. Themin min tuam a, sawi tur pawh kan hre lo a nih hi. Kei chuan a hnena thu sawi ka ngam teuh lo mai. Ka tawng sual palhin Pathian min tihchhiat theihna chance ka siam ka siam dawn lo reng reng tih khan Job-a kha ka ang zui zel lo tur khanin a han tih thaih chho va. Tichuan, thimin min tuam a han tih hi Pathian rorel dan an hriat thiam loh avanga thil an hmuh thiam loh maw, thil awmzia an hriat loh avanga an rilru thim a sawina te pawh kha niin a ngaih theih a. Elihua hian a thu hmawr bawk nan hian ṭan hmun kha a han khawh thar leh a, ṭhahnem i ngai hle mai. Pathian rorelna in chhum a a vai kiang a. Van a eng tle sur bawk a, a en em avangin kan en ngam lo va, thliin van a chhem veng ta vuk mai a. A hmar lamah mawi takin a lo eng a, Pathian chu ropui rapthlak takin a lo kal a han ti a. Heta Pathian a lo kal a tih hi Pathian tak tak lo kalna ai mahin Pathian rorelna lo thleng a sawina ni te pawhin a ngaih theih a. Tichuan heng a thil Siam hmanga Pathian hnathawh leh a in Pathian in puanna ropui tak te hi a thinlung taka ngaihtuah a, a mahni intifing lova Pathian hnena intulut turin Jopa hi Elihua hian a fuih nana a hmang a ni. Miten amah Pathian chu an ṭih a, intifing te erawh chu tumah a pawisa lo, dik taka ro a rel avangin inhlan mai rawh tiin Jopa kha A thu hmawr bawk nana a Pathian hnena inhlan mai turin a han ti a ni. Kha kha vena kan zir theih chin a ni a, sawi ang khan kawng thum velin kan nuna zir tur han la chhuak dawn ta ila. Pakhatnaah chuan Elihua hian Jopa hi leilung leh boruak Pathianin a thlak danglam a, a inlum let tir ang hian a ti ve thei em tih a han zawt a, a thei lo tih a hre sa reng a ni. Hresa rengin a zawt a. Chutiang chiah chuan Jopa hian a rilru a thlak loh chuan Pathian rilru a thlak dawn lo tih a ṭan hmun khawh nan a han sawi niin a lang a, hei hi pawimawh em em a ni. Ni e ti rawh u, kan nunah pawh hian a ni. Kan nunah leh khawvelah hian Pathian rorel dan hi kan hriat thiam loh a tam zawk hial awm e. Tin, Pathian rorelna te hi kan thlak danglam theih loh te pawh e a ni bawk e. Pathian chu kan inhumhimna leh lungpui a ni a, thimin min tuam lai pawhin Pathian inthlak danglam ngai loh hi mihringte zawk inthlak danglam a, kan sualna te nen amah kan pan a, amah kan tlan luh a pawimawh fo thin a ni. Pathian hnena intuk luh mai hi kan tan a that zawk chang hi a tam em em. Bible chuan, Mi hausa chuan sum chu a kulhpui a ni a, a suangtuah danah chuan kulh sang tak chapopui tham thlamuanpui theih niin a ngai thin tiin Thufingte bung 18 chang 11 ah khanin min hrilh a. Bible-ah vek hian heti hian min hrilh leh bawk a ni. Lalpa hming chu kulhpui a ni a, mi fel chu a tlan lut thin a, a him thin tiin. Heta kan hmuh ang hian mi hausa chuan a sum kha kulhpuiah inphen nan a hmang thin a, mi fing erawh chuan Pathian chu kulhpuiah hmangin Pathianah himna zawngin a tlan lut thin a ni a ti thung a ni. Zawlnei Zakaria bung a khat chang 12 ah ti hian kan hmu a, Beiseina nei mi tang teh u, kulhpui Pathianah chuan kir ula tiin a sawi a. Chuvangin vawiinah hian Elihua'n Job-a Pathian hnena kir leh tura a thlem ang hian keini vawinia ringtute pawh harsatna leh thimin min min tuam mek lai hian beiseina nei mi tangte kulhpui Pathianah kan kir leh a pawimawh hle mai tih kha Vawiinah hian harsatna vangin, natna vangin, beidawnna vangin chu thim chuan min tuam mai thei. Vawiinah hian Pathian hnenah kan kir leh a, Pathian hnena himna beise Pathian kan au a, Pathian lam kan hawi a pawimawh hle mai tih kha kan zir chhuah pawimawhin ka hria a. A pahnihna chuan Jopa hian a turna hi fair lo a ti a, chuvangin inhnial a peih reng mai a, a ngawi hle hle thei bik lo a nih hi. A felna tan tlat a, Pathian hnenah a tuar chhan zawh fiah a, Pathian chu sawi fiah turin a phut tlat mai hi Elihua hian awm a ti lo a, a khakna reng bawk a ni. Chuvang chuan Elihua hian Jopa chu an inhnialna hnehtu nih tuma tan khawh tlat a hun tawh lo va, inhnial tawpsan tur leh Pathian rorelna leh a Pathian thil tih dan chu a hrethiam a pawm mai a, Pathiana a rinna a vawng nung leh tura a fuihna hi kan tan pawh zirlai pawimawh tak a nih ka ring. Kan nunah hian kan duh loh thil a thleng fo thin a, a case a zirin a chang chuan mi khawngaih kan hlawh chang a awm a, a chang chuan mi dem kan hlawh chang pawh a awm bawk fo thin a ni. Chutiang hunah chuan mi zawng zawngah kan dikna leh kan thianna insawifiah sen a nih loh chang a awm thin. A chang chuan thiamthu sawi lova dawhthei taka kan tuar a tul chang a awm thin a. Pathian kan rinna lam zawk hi kan tih chaka kan insawh ngheh a, kan rinna ah kan din ngheh deuh deuh a tul chang a awm fo thin a ni. Mite a insawifiah nang pawh i ni ve tho vang. I dikna te, i thiam nia inngaihna te mite a insawifiah tuma i phet i phet chang pawh awm ve tho vang. Mihringah heng hi a thleng fo thin a ni. A chang chuan Lalrut Mawi hla ang khan mihring lamah thiam thusawi thei ka ni lo. Ka tan i turna ka ngaihtuah hian ti ang khan Lal Isua turna kan en chuan A chang chuan lungawi taka keini pawhin tuar kan thlan a tul chang a awm thin a. Kan keimahni insawi fihlimna aiin kan rinna tihnghehna leh tihchakna kan buaipui a tul chang tam tak a awm thin a ni. A tawp berah chuan Elihua hian a thil hriat a rawn fawm fawmkhawm nasa em em mai a. A ngaihnawm pawh ngaihnawm em em a, amaherawh chu Jopa mamawh a rawn address fuh lo va, Jopa mamawh a rawn ken sak lo va. Thu tam tak sawi mah se, a thusawi te kha Jopa tan tangkaina a nei bik lo. Jopa a chhahna hi a sei hle na a, Jopa tan hian awmzia a awm phak teh chiam lo a ni. Chuvangin, thian ho an han in counselling naah hian mihring finna ringawt hi chu engmah a lo nih loh zia kan hmu chiang hle a ni. Kan thusawi tinungtu tur Pathian thlarau pawimawh zia tah hian a rawn lang fiahin ka hria a. Pathian thu lamah te, theology lamah te, finna philosophy lamah te, hriat zauna knowledge lamah te hian nasa takin in equip thin mah ila, Thlarau Thianghlim tel lo chuan mihring finna hi thlarau lam thilah chuan a lo pawimawh teh chiam thin lo tih a chiang hle a ni. Chutih rual chuan finna leh Thlarau Thianghlim hnathawh a tan kawp erawh chuan a effective em em thung a ni tih erawh chu kan zir chhuah pawimawh ang. Heng zawng zawngah hian thufing leh tha tak taka inhnial. Hi a sawt lem loh chang a awm fo thin a, tunlai social media ah te thu inchuh, thu tawp awm lo inhnialna maw, judge bik pawh awm lo a inhnialna tawp awm lo, a dang zawk pawh awm lo, hetiang ang inhnialna hi tam em em a social media te hian. Chuvangin vawiina kan zir chhuah pawimawh ka tih chu heng zawng zawngah hian thufing leh tha tak takin inhnial mah ila, engkim hretu Jopa chunga tuarna A chhan hre vektu Pathian aw a lo thlen a ngai thin ang hian kan inhnialna te a tan fung khawh thin mai la Pathian aw tel lo hi chuan mihring te hi kan in ti beidawng fo thin a ni. Chuvangin finna plus Pathian aw hei hi ringtu nunah chuan a pawimawh tlat a ni tih a hi a kan pawm tlan a pawimawhin ka hria a. Mihring reasoning power, mihring ina chhia leh hre hriatna thiang tak atanga dik nia inhriatna te hi a pawimawh em em. Amaherawh chu engkim kan dinhmun hretu leh kan nuna thil zawng zawng a chhan hretu Pathian aw hi kan hriat loh chuan mihring finna te hi min ti beidawngtu a ni thei a ni tih vawiinah hian kan zir chhuah tel te pawh a pawimawh awm e. Lehkhang te kha vawiina kan zir theih chin ni leh ta sela. Pathianin a thu kan zir theih te kan za tan malsawm rawh se. Amen.